Wala tunru ma chuanin VL Paymaker atanga e-payment kan vathuna cash dang omle thei kan suenga hetiang hi thilom zen lo ma se khatiang khamin an lo du po ol sam takati thei ani dan hi kan entir don ani chuta chuanin entir nan mi then kat khanin bank pahni pathum vela te khanin Hlawh kha som kha du ta ni bank pakhata khana Hlawh pangngaia kha lu tir duwa pakhata khan bank danga khan loan lak na za tang che kha benga pakhata khan lu turen duwa pakhat le khan loan dang emo engemaw zat kha lu tir lo du ta se mi pakhat ta po kha mun thuma de khan then kha lo ngai ta se engtin nge kan tiang ti kha kan entir don ta ni chu tianga kan ti dan tur chu ti hianin kan right click anga open kan ti import to e-payment a khan kan kalta ni ti chuan e-payment data kan select a so kan tia ti chuan heta hianin example amen pro zuala hianin a Hlawh hi mun thuma then lo du ta sela tuna a net amount lut tur zat hi chu hei ti zat hi ni ta ne hei ta hi alang ta a a net amount lut tur hi in lokang a 116,970 ani a ti chuan ta hianin hei a total hi unofficial kan da contribution ho pai ma khan 2782457 ani a unofficial mi deductor kan pai mai 2782457 ani a khami pai nu khan 2776977 ani tuntuma kan ti lu tura hianin contribution te hi paisa vekin an account alu tanga chuti roni kha contribution kan ka hi draw thei turin office account alu turani vain option 3 na hian kan click anga ti chuan hei pu zuala Hlawh hi mun thuma account pathum lu tu ne wangin heta a Hlawh anet lo lang account lu tur za thei 116,970 ti nia hei hi kan edit ang nuai khat chau lu tur lo ni ta sela edit kan tianga ta hian 16970 hi kan pain nuai khata ni che don ta ni ti chuan ala bang sing kha saruk zakwa sumsari te kha account dang alu turin ama mingzona kan click leya hetlai double bank account te han kan click ta ni mishing pathum lem oma hian ta hian sing kha saruk kilu turin double click mo hei click Amazon click mo select list te hian chute kan ti chan he tan ron lut thata ni 16,000 kharon lut ta a ti chuan tang click a double bank account an click le ta te kan ti khan hei a search na turin puzual min kharon lang hal ta tan kan zakwa sumsari omna zona kan click le a select list kan ti le ti chuan hei zakwa sumsari kharon lut thale ta ti chuan in contribution pai mami 2782457 total kha contribution pai chuan tel lo chuan 2776977 nita heta hian contribution sanga zali sumriat hi ein pai chhuak ani hei kan bel le hian in mil che don ta chumi bel tur chuan bank ta hian double bank account na kan zel lenga office account emo cashier account emo kan han sar sanga ti hian mo ngai bran lom ta ni hei arrange sa hi diklo point hetan kan click anga edit kan tianga eliza te hi kan correct mai don ani apply kan tianga ti chon hei to chanin bank account kan pai kha heta office account lam alu tur kan ti le wain ti hian alo in mil ta thlapa hetiang ni che hen import thei ta ni ti chuan bill number kan jek nga ade tur te kan jek nga chu ba chuan NC4 te kha zi alo nga yani chuan heta hianin ta hianin ni somni period tur te ni ta sela teng kan tik anga hei ta hi lo lang ta me ya tik le lo jan lang le lo ni me mo ti chuan import kan tia ti khan lo lang ta me ni ti chuan hei hi alut ngeim ti kha kan endu chuan
Epay hen kan click anga ta hi bill number kha kan zia ka so kan tia search kan click a elo lang ta ni ti chuan total gross total bill amount chu 3607337 total deduction chu hei official mi kha 824880 lo ni ta ti chuan heta hi khami bak zonga la chuang tur kha chu ta hi a bank account na lut total kha lo ni ta lo in mil thap ta ni hei hi kan aum nge yam ti Epay pangngaia tang khan software khan kan ve en du ni chuan thian kan enang heta hian kan honga login ila ti chuan kan login ta a ti chuan heta hian bill number kan zia ka search hei ta hi lom ta thlap ta mo hei tei puro zuala ming voi thum kan zia pokha alang vek ta ne om ta vek ta he ta te oma ti chuan nei henga te ma se he ta tang hian kan delete theina nga ta tanga delete lo hianin he ta tang point kan du le kan delete thei ta ne paymaker tang tho pokhan va delete don te le ti hian kan tenga delete tro he lama hen en le teila 50G hey om to lo tiang khan paymaker tang hian kan thun theya kan delete thei boka kha lo seta ila ti chuan mi pakhat ta kha account sang pani pathuma po kan du chuan ti khan kan thun thei bok ani ti kha lo seta ila thawme khati khan ol sam takin e payment kha kan ti the ni kalome